Awle, kumin zet chu kan Zoram chhungah thil chi hrang hrang rawn thleng a tam khawp mai a, tete case tih te, sting tih te, eng eng emaw a tam mai. Kan sawi vek seng lo ang. Chuti lai karah chuan hei tunlai chu in hrang rawn lar a, in hrang atangin thenawm pa kut thlak a rawn awm leh a, kut thlak atangin zawl nei der a rawn awm leh a. Eng pawh ni se hemi chungchangah hianin eng nge niang, eng nge thil thleng tih te pawh i hriat a chak awm a. Tichuanin kan thlirin kan ngaithla ho vang a, hei tuna kan hmuh ang hian screen a kan hmuh ang hianin, Lengvak YouTube channel neitupa lakah FIR theh luh a ni ta e tih hi Vanlalpianga official channel in a rawn upload a ni a. Hemi chungchang hi video tam tak chuan an siam tawh mahse ka en lem lo va, tichuanin enge hemi ah hian huat tur a lo awm reng em tih te pawh hi kan han thlir ho ve chhin anga reaction kan nei ho vang a, enge zawl nei der tih lai tak kha a lo hua nge nia anga ka hre bik hauh lo va, engpawh ni se inthlir phawt teh ang. Engati nge a dem lo? Tuna mi zawk hi chu Vanlalpianga official channel ami nia, hei chu kan thlir hnuhnung zawk anga Lengvak official channel leh official channel kan tih sorry Lengvak youtube channel lampang hi thlir hmasa phawt ta ila tha in ka hria. Umm hei Lengvak chu ni ta ni, hemi hi a nih ngei ka ring a an case file na chhan video kha maw case ti ila case pawh la ni chiah lo FIR a nih chu. Zavaiin a hmasain chibei ka buk leh phawt ta cheu. Chibei, chibai, umm umm awle tun tuma kan video tur hi chu thil serious lutuk mai ni dawn a. Nizan lamah khan Aizawl hun thar venga in pakhata current line rawn chep chat thin kha a man chhuak a ni. Tah chuan an fapa thil tih kha lo ni a, chutah chuan ah thil inthup tam tak awmin ka hria a, tunah ka rawn hai chhuak dawn a ni. Umm a hmasa berah chuan zawlnei der awm tlat mai a, zawlnei der a lo inlar leh tlat mai, kan en ang zawlnei der khi khianin thlarau piang thar lo te tih a rin dan khi eng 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 mi nge niang aw ka tih ka ngaihtuah a, a rin dan khi dik lo khawp min ka hria. Kan en phawt ang a chuan next zel kan ti dawn a ni aw kan en ang zawlnei der ka ti mai umm kan en ang. Chang bang a awm a ni. Ruang chang bang hi thlarau chawl lo. Kan thih hnu hian kan thlarau hi i hei a thi thei tawh lo ni. Kha kha a piang thar bawk si lo a. Hemi englo tu a pawh hi tehkhin nan uer vel khawih tu niang. Chu chu uer vel khawih thin thi tawn awm em? Kha kha i han chhui char char teh u. Khami kha ruang kha then lo in awm ta ni. Kha kha i Khiti lai chho vela tawng dan chu mi hriat chhuah ka nei tlat mai. Pu James-a lar vang lai khanin kan la hre theuh awm e. Khati laia Pu James-a tawng dan kha A ang khawp mai lai vel khi chu maw. Uer vel khawih tu niang chu chu uer vel khawih thin thi tawn awm em kha kha i han chhui char char teh u khami kha ruang kha then lo in awm ta ni kha kha inah hian a cham bang thin a thawm ten nei a eng eng emaw ni khi lai khian hethe eden leithan hniam bulah khian kan thiannu te in luah kha hmanah khan kan thian tawh a ni ka mu thei lo a rawn vei a tihian thawm a nei reng a ti ni. A rilru hah khan mi hnenah a fate hnen pawh sawi ngam lo. A bu chhuak siin Bible ka chhiar thin a ti. A rawn vei theh thaw thin a ti. Hma hruai lo chhuk teh mi hriat lo teh aw kal rawh chhuk ang te chhun lai dar 12 velah thingpui kan in zo kha dawr tang kan chhuk thla ta. Thenna kan nei ta. Tikhan pawnchhia kan mu thual vek a, hnehna kan puang a tikhan kan thin ta tui kha. Chuan chuta hnehna inchhung kan puang a tawngtai mai chang kan neih lai tak chuan hnehna kan puang chho kha an ui pawn varanda a thu bawk kha bak lengin a rawn thlawk lut lo chauh a nih chu a che tuar a nih chu chuan an ni kha pitar leh putar nupa thi tawn lo ni tan chu an thlarau kha a lo hahchawl reng reng lo a. Hahchawl tur khanin thlamuang takin kan eng nge kan thlah ta nih chu. Chuanin e varanda ah step bulah te khan an thu a, Lalpan thlarau kha min hmuh tir ta nih chu. Inchungah te an chho a ti khan thawm eng eng emaw ni awm thin. Chuta tang chuan a reh tak hmak a nih chu. Lalpan a hneh sa tawh vek a ni ta a ni. Chu chu kan hriat ngai em em pakhat chu inah hian ruang a chhuah ngei ngei chuan then thianghlim tur hei hi a pawimawh lutuk. Thian lo a luah ringawt hi tha lo a nih chu. Ringtu kan nih chuan tih tur hi a tam lutuk a nih chu. Inthen thianghlim lai e Lalpana buatsaih duh aniang ka tia. Tuin zingah min lo. Ka ti laia thusawi kha ina ruang chhuak a awm reng reng chuan then thianghlim ngei ngei tur a tih lai kha umm. A ni lo ang chu ka ti ngam lo a, chhan chu an ni hriat ang hi kan va hre lo pawh a ni maithei a, mahse ka rilru lo awm zawk taka chu then thianghlim vek lo ngai ta ang se, then thianghlim tur a va han tam dawn em tih hi ni. Kan thian thianghlim seng meuh ang em tih te pawh ngaihtuah tham tak a ni bawk ang a maw. Lo hrilh a, ka rilru a awm char char a nih chu, awi an va buai dawn em, ka van khawi Lalpa ka li rem ti em ka ti a ni, ka sawi vek a khi lai hian maw rawh kan tawngtai leh phawt ang e ka ti a, chuan kan rawn kal thla ta a nih chu, Lalpa kei chuan engmah tih thei ka nei lo, nangmah hna rawn thawk tawp rawh ka ti a ni, ka kal tawp a, zah pawh sawi thei tawh lo, Lalpan a tih chuan a ti ni mai maw, chuvang chuan hlauh tur a awm lo, Isua hneh tawh. Khang kha chu tunah hian thlamuang takin ani pawh a kal tawh a, hlauh tur awm tawh lo, hahdam takin an thu ve thei tawh ang anmahni pawh maw. Ka kal ngei ngei ngai ka ti ka u pawh hi kal suh a tia, kal dawn mi an buai lai helai lo. Nichina tawngkam kha pawimawh dawn khawpin ka hria, tunah chuan a kal tawh a hahdam tawh a tih lai taka kha khimi inchungchang a sawina khi a nih hmel a. Chumi nih chuanin he inah hian thlarau chenchilhtu a awm ngei a, chumi chu a kal bo tawh a rawn tihna a ni ta a ni. Awm ringa kha nuam ka ti lo ka tia, ka rawn chhuk thla tawp a nih chu. A zah pawh sawi thei tawh lo, Lalpa tul i tihna a nih phawt chuan a pawi ka ti lo ka tia, ka rawn kal tawp a nih chu. Kha ka tum loh deuh deuhin zak thei lo pawh kan ni mai thei a, a loh theih tawh bik lo nih chu. Pa ber min hmuh tir tawh kha ka hre lo, pa ber pawh hi Bag chhuah tir ngar ngar a pa ber awmna min va hruai daih tunah pawh khan maw ka hre lo reng reng a che nasa lutuk a nih chu chu zawng zawng chu ka sawi theih tawk ni rawh se Lalpa ropui ber rawh se. Tunge tih kha i lo sawi leh thei. Hallelujah Amen Hallelujah I man pek ve nih kha Amen Hallelujah Amen Thlarau thil pek dawng tur chuan a man pek a ngai ni. Tuahna atang lo chuan Lalpa hmel a hmuh theih tawh lo a, Hallelujah, hei hun hmawr tawh tak zetah hian Lalpan, E khai heng hmang hian a ko che ni, ka fa lo haw rawh, i thinlung min pe rawh a ti. A ring ringawt a Lalpa hriat a ni tawh lo a, a taka amah pen chhuaktu, pen chhuaktu thinlung leh tih tak zeta amah autu turin Lalpan a zawng tawh mek a ni. Amen, in chhungkuain Lalpa maicham buatsaih ang che u. Amen, tah chuan Lalpan hriat a rawn thiam cheu ang a. Amen! Hai thei si rawh ko si rel ka si in in chhungah Pathian Thlarau Thianghlim a lo zalen tawh ang. Thlarau Thianghlim nangman ai kai Hallelujah Pa ber hi Lalpa Amen Luchhip atanga ke ler thlengin Thlarau Thianghlim fan chhuak vek la Amen hlauhna ta e khai in a sualin a lo tih buai theih thin reng thit set mut theih lohna te e khai hai thit se kual hi ta ta si Amen Hallelujah Amen Hallelujah E khai e khai e khai Amen hai khai si te awk ali ka si te i thuan awp tlat anih hi he kha si te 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 che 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 re vuak kal i ngai tlat mai ni Amen Hallelujah Lalpan a vawkal dawn che e khai kal peih lo na te ti peih ti ti bik ti bik leh bik lo lampang pawh thliar a rem tawh lo kei zawng Amen Hallelujah Amen kei leh ka chhungte zawng in Lalpa rawng ani kan bawl dawn lo ti zel tawh ang che Hallelujah Amen Lalpan a van hmangaih ta chak Chi tak che em. Amen a fa duat a nih i nih kha. Amen hlau reng reng leh suh ka tlang thianghlim ah chuan in ralrin a thu puang zel rawh tih leh in ralrin a thu kha lo puang zel ang che. Amen he kai si to ko si ka le ti to ko so i hnehna hla do hi cham i cham kha lutuk a cham char char rawh in chungah pawh tawngtai hi e a hrana kan hman loh pawn rawngbawl pah in kan thil tih pah in suk pah khawi lo kal kal kawng a kal lai chang pawn a tawngtai theih Lalpa pulput hi pulpit tlangah kher a ni lo, kawtlai leh cheh velah zawng zawng pawh Lalpa pulput a ni e. Lal Isua kha en teh le. Kawtthler leh kawtthlerah leh daiah. Awle next ah chuanin han en ula kan en tur hi chu naupang khianin naupang te khianin an tawngtai laiin thang huam huam ka hria. Naupang hmel a rawn lang dawn tlatin ka hria a sawi hmangah khian chuvang chuan kan en zawm lo ang a khimi chungchanga an huat tak ber nia ka hriat te chu Zawlnei der tih nickname inpek lai taka khi a ni mai thei a ka rin danin maw ka la en chhuak lo va sawi a awm tih chu ka hria chuvang chuanin video hi kan en tawn vel a nia chumi vang chuan hei Zawlnei der a tihna chhan nia ka hriat a chu Ni e, a tirah chuanin thlarau sualin a chen chilh a, tichuan chu thlarau sual chu kan hnawt chhuak tawh tih khanin kha ka pi khan a sawi a, chu chu a han chhui han chhui chhuahnaah khanin enge. Thlarau lampang ni lo khanin mihring thil tih ngei kha a lo nih hmel si a, chuvang chuanin a thusawi zawng zawng kha a dik lo ve a rawn tihna deuh nge niang tih chu lo ngaihtuah ve mai ta ula, zawl nei der a rawn tihna chhan hi kan hrethiam theuh awm e. Eng pawh ni se tikhanin Vanelpianga channel ah hian kan let phei leng a. Umm hei hi kan en ang. Lengvak youtube channel nei tupa laka FIR theh luh ni ta tih ni hetah hianin hei ka pi khanin thu sawi a nih hmel a maw a lan danah hian en chhin ang. Lo tur zawk in dem a, a mi an an hliam laiah enga tinge in va chhun sak le? Thu dik hi zawng chhuak zawk rawh u, mi dawi zap angin ka ngawi mai mai dawn lo. Tunah hian youtuber Lengvak channel nei tupa hi zak rawh se. A a viewer ngah duh avangin tunah hian message in min rawn tia ngaihdam pawh a la rawn dil lo a ni. Chuanin i phone call pawh a lo la thleng lo a, a aw ngaichang tur hi ka ni lo va, ka aw ngaichang a, duh leh mi rawn buang a mi call anga ngaihdam pawh min dil tur. Ka hreh miah lo amah erawh chu ka thusawi la chip anga ngaihthlak kawih kual kawi a ngai a, khawhar inah ah khulaiah khan, I chhungte an ni mi te min la rawn ti a, nizanah chuan enga tinge i kal ve te min la rawn ti a, zawhna mi zawt tur a ni lo, a zawl nei der min puhna ringawtah hian tunah hianin. Thlirtu leh ngai. Tunah khan zawl nei der min puhna ringawtah khan a rawn ti a, umm zawl nei der tih kha a huat ber chu nih mai hmel e. Ngaithlatu zawng zawng te a hmasa in. Vawiin hi ni khat kar tawp lam a ni a, chapchar kut ni a ni nghe nghe a ni. Dawn cheu a ni chu breaking news chu hei hi a ni tun hnai a, Aizawl veng pakhat tila a veng te pawh han tarlang law law hun thar veng mawnga Aizawl pakhata thil thleng chungchang kaihhnawih thu kal zel chung. Amah ngei mai tun tumah hian biang biakna kan rawn nei dawn a, zawl nei a ni reng em, zawl nei a ni em tih te, zawl nei der a ni nge ni lo tih laia te pawh amah engtin nge a lo inhmuh, engtin nge a lo inngaih ve dan leh a behbawm thil tul apiang ngaihthlak hona kan nei dawn a ni. Tunah amah ngei mai Pi Mahruai hun thar veng kan biang biakna Video thlir ho na i lo nei ang u. Pi Mahruai chibai le. Chibai le. In vengah hun thar vengah veng ah in veng chhungah tun hnaiah video in pakhata thil thleng ah thil duhawm loh deuh mai video rawn viral vak a awm mai a khami kaihhnawih kal zelah khan nangmah ti thleng thleng kha zawl nei der A ni, tiang zawnga i chanchin te lo thang chhuak te kha a awm a, chumi chungchangah chuan chu engtin nge zawlnei der tia miten an lo sawi theih ngawt dan te kha kha a bul thut deuh hlek atangin a rem i tih chin kha min lo sawi sak dawn em niang? Kan sawi enge ka lo me. I khami ni khanin kan ve an sawi an sawi ta i ka lo hre har zawk a ni kei phei chu ramah kan kal a i ram kalin kan i ka tual kawr nen ka nia keimah phei chu lukhum te kamis te tikhan ka ha a. I ka hreh deuh hlek a mahse thil mak khatia i a thleng a i an uar te ramhuaiin a chep chat te kha an tih vang khan mak hi kan ti lutuk a, ramhuaiin thil an chep chat ngai a mawni le aw kan ti a, a mak em avang khanin i kan zu kal ve dawn a mawni le ka tia nih chu i in pawh lut ta lo chuanin I kan tlan thla ve a, kan tlan thlak hma lawk khan ngaw rawh eng pawh se i Lalpa hi rawn ve ila tiang thil buaiah hian chuanin umm rawhna tha hrim hrim Lalpa ka kal angem le rem i ti em ka tia keimah khan tih loh em em na a rawn awm lo hnu deuh lawkah chuan i. A rem tih vak lohna hian chuan min paih thlu thuai nawk nawk zel mai thin a, hmun taksa chetna hian min lo hrual thin avang hian chuan i kha kha ka kal ve leh thei mai kha ka lawm a, phal ta nih hi ka ti ta reng a, ka zawi vek a ni keimah phei chu. Chuan hei ka taksa hi a rawn zawi hnawk a, chuan kan hahdam deuh e, ka kal thei bawih te ka lang leh ka tia kan kal thla kan tlan thla kha ni hah deuhin kein kan kal a kawngna chung chung khan a hmun kan zu lut a. Chuanin engmah tih tuma tawngtai tuma awm pawh khatiang pawh ka ni lo, thlir ve tawp tura thil mak en ve tur thil mak an tih vang khan mak en ve tuma kal thla kha ka ni ta a ni. Chuan inchhungah kan zu lut a, pindanah hian ka zu lut a, ka zu au ta nghek ringawt a, ih thlarau indona, inbeihna thil ih a nih avang khan ih inchhung boruak ka zu dai chiah kha ramhuai thil an ti ni si an ti ni. Mahse, ramhuai thil tih kha ang lo deuh bawk sia ni. I a buai deuh nuai hian ka hria a, mi kha an lo awm deuh nuai bawk a, a nuai ang khan a boruak pawh kha a buai a ni. Chuan ramhuai hei an lo awm deuh nah tawh hian chuan eng emaw ni, kan taksa hi I kan han rap a, a hmun deuh eng emaw bul vel a kan mur chem chem ve thin ni. A vawt thlup ang hian engtin emaw hi kan awm thin ni, hriatna hi awm ve thin ni. I midang pawn an hre ve tho ang he thil hi chu. I eng chuan engmah khatiang kha inchhung ke ka pen luh khan ka hre ka hre chuang bawk si lo ni. Ram huaina chep chat an ti bawk si a. Keimah khan zawhna pawh tam a nih chu a mak ka ti lutuk a. Pindanah chuan ka va lut a, an nu ho an lo awm khawm a. Tute nge a neitu leh a neitu pa leh a neitu nu pawi ka la hre chuang lo nih chu. Vengte khatianga mang an buaina an thla eng nge an tawrh tawh chuan tlan thlak kha a tha hrim hrim chhungte an nih kher pawh ngai lo. Tuh pawn harsatna an tawh chuan an tlan lut thin thenawmte pawh kha kha chu Mi pangngai tih tur kha a ka ngai a ni. Chuan kan lut a, kan chi bai a i tikhan hlauh tur kha a awm miah lo, hlauh ang zawng pawh khan a awm reng reng lo ni a boruak a kha. Chuan thil mak kha. Erawh khi tilai a sawi thui hma hian khilai statement a khi a hma mi kha ka en leh duh lawk a, chhan chu a kal chhan a a sawi kha. Chanchin zu ngaihven ve thil eng emawni thleng a awm a, entirnan ah tuna sawi dan hmangah kha chuanin thil thleng a awm chuan thenawm te pawh kan in eng nge kan kal thin thenawm te ah pawh kan kal thin khatiang ti deuh hlek khan a a sawi ta a chu chu heti lai sawi nen khan a inmil em aw en leh leh lawk chin ang aw. Chang bang a awm a ni. Ruang chang bang hi thlarau chawl lo. Kan thih hnu hian kan thlarau hi hei a thi thei tawh lo ni. Kha kha a piang thar bawk si lo a. Hemi englo tu a pawh hi tehkhin nan uer vel khawih tu niang. Chu chu uer vel khawih thin thi tawn awm em? Kha kha i han chhui char char teh u. Khami kha ruang kha then lo in awm ta a ni. Kha kha inah hian a cham bang thin a, thawm ten nei a, eng eng emaw ni. Khi lai khian he Eden leitha hniam bulah khian kan thiannu te in luah kha hmanah khan kan thian tawh a ni. Ka mu thei loh a rawn vei a tihian thawm a nei reng a ti a ni. A rilru ha khan mi hnenah a fate hnen pawh sawi ngam lo. A bu chhuak siin Bible ka chhiar thin a ti. A rawn vei theh thaw thin a ti. Hma hruai lo chhuk teh mi hriat lo teh aw kal rawh chhuk ang te chhun lai dar 12 velah thingpui kan in zo kha dawr tang kan chhuk thla ta. Thenna kan nei ta. Tikhan pawnchhia kan mu thual vek a, hnehna kan puang a tikhan kan thin ta tui kha. Chuan chuta hnehna inchhung kan puang a tawngtai hmaichang kan neih lai tak chuan hnehna kan puang chho kha. An ui pawn varanda a thu bawk kha bak lengin a rawn thlawk lut lo cho nih chu a che tuar nih chu. Chuan an ni kha pitar leh putar nupa thi tawn lo ni tan chu an thlarau kha a lo hahchawl reng reng lo a. Hahchawl tur khanin thlamuang takin kan eng nge kan thlah ta nih chu. Chuanin varanda ah step bulah te khan an thu a, Lalpan thlarau kha min hmuh tir ta nih chu. Inchungah te an chho a ti khan thawm eng eng emaw ni awm thin. Chuta tang chuan a reh tak hmak a nih chu. Lalpan a hneh sa tawh vek a ni ta a ni. Chu chu kan hriat ngai em em pakhat chu inah hian ruang a chhuah ngei ngei chuan then thianghlim tur hei hi a pawimawh lutuk. Thian lo a luah ringawt hi tha lo a nih chu. Ringtu kan nih chuan tih tur hi a tam lutuk a nih chu. Inthen thianghlim ngai hle Lalpan a buatsaih duh aniang ka tia. Tuin zingah min lo hrilh a, ka rilru a awm char char a nih chu. Awi an va buai dawn em ka van khawi Lalpa ka li rem ti em ka tia ni. Ka sawi. hawi vek a khi lai hian ngaw rawh kan tawngtai leh phawt ang e ka tia chuan kan rawn kal thla ta nih chu Lalpa kei chuan engmah tih thei ka nei lo nangmah hna rawn thawk tawp rawh ka ti ni ka kal tawp a zah pawh sawi thei tawh lo Lalpan a tih chuan a ti ni mai maw chuvang chuan hlauh tur a awm lo Isua hneh tawh khang kha chu tunah hian thlamuang takin ani pawh a kal tawh hlauh tur a awm Tah khan a kal chhan kha a rawn sawi ta a, a sawi danah kha chuanin mission eng emaw kha chu nei ang ka ti a, amaherawhchu ngaithla zel phawt ila hemi zawka hi. A ni ve tawp mai ni, Uiar a chep chat a, hei a bung a ni chuti khati an lo ti a, mahse thla hrang pawh Neitu pa leh neitu nu pawi ka la hre chuang lo nih chu. Vengte khatianga mang an buaina an thla eng nge an tawrh tawh chuan tlan thlak kha a tha hrim hrim chhungte an nih kher pawh ngai lo. Tuh pawn harsatna an tawh chuan an tlan lut thin thenawm te pawh kha kha chu mi pangngai tih tur kha a ka ngai a ni. Chuan kan lut a kan chibai a tih tikhan Hlauh tur kha a awm miah lo, hlauh ang zawng pawh khan a awm reng reng lo nia boruak a kha. Chuan thil mak kha a ni ve tawp mai ni. Uiar a chep chat a, hei a bung a ni chuti kha tih an lo ti a, mahse thla hrang pawh a ni thei lo nih chu. Chuan pindanah ka lut a, ka chibai a, hlau su ka tia ti kha. Ka lut ka chhuak leh chiah kha tiang min bek chhuah tir a, pawnah khan ka bek chhuak phei leh sawtah thenawmte in kawtah hian pa ber hi a lo ding a ni. An pa ber pawh chu tunge nih hi ka la hre chuang lo ni. I chuan tian cross cross sign ang tian tian a hmaah hian min va din tir tawp a, chu pawh chu ka rilruin a mak hi ka inti tawh a ka ti tawh. Pa ber hma a tia min va din tir ringawt kha. Ka kan hriat loh hi Pathian thlarau hian a hria a, engkim hi a lo chhui chhuak zawk thin a ni. Chuan ka taksa hi ka hriat lohna pawh min hruai tawp tawp zel thin ni. Chuan. Nang hi tunge i nih ka ti tawp a ni, mawl mang takin hemi inneitu pa ber hi ka ni a a ti a, e a nih chu ka ti a, a va a pawi ve aw in thil tawn chu ka ti a, tikhan ka phei leh mai ni, ka phei leh kha chuanin kan an thu a thingpui te i in duh em min lo tia i e ngaw rawh hei i duh e ka ti a ram kal haw na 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 chu chuan thingpui an lum chhungin tian papianga a lo awm a. Tikhan eng eng emaw ni kan lo ti ti ve mai mai ni, thil awmzia, thil thleng thei, thil nih dan, rin dan te tu pawn sawi thiang a nia, hei Pathian te pawh mi an rin dan te pawh an sawi thin a ni. Tuna statement khi pawimawh dawn tawp a ni. A thusawi kha ka ngaithla nawn leh ang. Tian papianga a lo awm a, tikhan eng eng emaw ni kan lo ti ti ve mai mai ni, thil awmzia, thil thleng thei, thil nih dan, rin dan. Thil awmzia, thil thleng thei, thil nih dan. Lo ti ti ve mai mai ni, thil awmzia, thil thleng thei, thil. Thil awmzia, thil thleng thei, Thil nih dan, rin dan te tu pawn sawi thiang a nia. Rin dan te tu pawn sawi thiang a nia. Umm. Tu pawn sawi thiang rin dan te a tih laiah khianin amah leh amah khi a inkalh ta em? Ahh. Lengvak channel pawh khan chutiang tho chu a ti em? Sawi thiang a ni a tih tho a khi a sawi ve em tih kha ah ka rilruah chuan lo awm tlat pek a tuna tawngkamah khian maw sawi thiang a nia a tih khi hetah youtube channel pakhat khan a lo sawi ta chu chu a haw leh si tihna em niang? Umm, eng pawh ni se ngaithla zel ang. A, hei Pathian te pawh mi an rin dan te pawh an sawi thin a ni. A tak a ni e kan va ti kher lo a ni. Zawhna te chu kan inzawt tlangpui vek a, khatiang a uer chep chat ringawt kha a mak ka tih ve vangin i mechanic hi thi tawh hrim hrim in inchhung helaiah an chhungte pawn ni thei a, an thenawm te pawn ni thei a, khawilai emaw an awm ve tawh em ka ti a ni. Chuan i zawhna ka zawt a, awm ve tawh e pawh an lo ti reng a, amaherawh chu kha inchhungah khan kha pa khan hei hi a chep chat e ka ti reng reng lo, i tu pawh an lo thi thei, mahse thi zawng zawng kha ka va ti reng reng lo a, mi thi zawng zawng hi an thlarau i enge khatiang khan a hahchawl lo e pawh ka ti lo, i thudik sawi duhin a ni vawiin i heng i thudik sawi hi Zoram mi. Ka ti lai pawh kha ngaw rawh aw. Kan en let leh nge en let leh hi a ngai fo mai a tun tum reaction chu. Tawh lo hahdam takin an thu ve thei tawh ang mahni pawh maw ka kal ngei ngei ngai ka ti ka u pawh hi kal rawn kal thla ta nih chu Lalpa kei chuan thianghlim ngai e Lalpan a buatsaih duh aniang ka thi tha lo a nih chu ringtu kan nih chuan. Mawh lutuk. lutuk. Thian lo a luah ringawt hi tha lo a nih chu. An thu a Lalpan thlarau kha min hmuh tir ta a nih chu. In chungah ten chho a ti khan thawm eng eng emaw ni awm thin chu ta tang chuan a reh tak hmak a nih chu. Lalpan a hneh sa tawh vek a ni ta a ni. Chu chu kan hriat ngai em em pakhat chu inah hian ruang a chhuah ngei ngei chuan then thianghlim tur hei hi a pawimawh lutuk. Tikhan a ti a, hma khan tunah hian kan en leh chhin ang. Hung hi an thlarau kha pa khan hei hi a chep chat e ka ti reng reng lo, i tu pawh an lo thi thei mahse thi zawng zawng kha ka va ti reng reng lo a, mi thi zawng zawng hi an thlarau i enge khatiang khan a hahchawl lo e pawh ka ti lo, i thu dik sawi duhin a ni vawiin hi a heng. In chungah ten chho a ti khan thawm eng eng emaw ni awm thin chu ta tang chuan a reh tak hmak a nih chu. Lalpan a hneh sa tawh vek a ni ta a ni. Chu chu kan hriat ngai em em pakhat chu inah hian ruang a chhuah ngei ngei chuan then thianghlim tur hei hi a pawimawh lutuk. Thian lo a luah ringawt hi tha lo a nih chu. Ringtu kan nih chuan tih tur hi a tam lutuk a nih chu. Kha ka ni ta sela kan ngaithla zawm zel ang. Eng i thu dik sawi hi Zoram mipui te ka hriat tir leh duh ni. Chuan i ka sawi duh chhan pakhat chu tikhan i khatiang mithi tawh zawng zawng kha ka va ti lo a, piang thar lo hi an thih tawh chuan Mihring nunna hi a hlu lutuk a ni. Kan thlarau hi a thi thei tawh si lo a, khawvelah hian hahchawlhna an zawng a, an hmu, an vak an vak thin ni. Hremhmunah khan an va kal nghal buaih chuang bawk si lo ni. Khami kha thlarau sual hian a lo luh chilh ve thin a, thawm te pawh an lo nei ve thin a nih chu. Chung chu a a hran te te an ni, an mi vek, an mi vek an ni ka ti lo ka tih na chu. Khang thil awmzia kha ka lo sawi zawk a, kan ti ti phung mai maiin Kha thlahrang kha i kha pa thi tawh mechanic thil siam pa khanin hei hi a chep chat a nih hi he inchhungah hian a cheng a a awm a ni ka ti lo. Thlarau hah chawl lo erawh hi chu an awm ve hrim hrim dam lo thlarau dam lo hi chu an awm alawm hei hi chu i ka ti ni i dawt lovin an awm a ni. Mahse hei an inchhungah khan ka sawi a an inchhungah khan a awm ka ti lo maw chu chu i Ka thusawi lai kha pa i an lo i cover a, khami kha a kim te ni lo kan ti ti kha an lo cover a, a i a bul atangin an lo englo si lo a, a laiah an lo rek bung a, kha inchhunga thil thleng vek a sawi a, dawt muhul hual a thu a puang dik lo tiin tikhan Tunah hian Lengvak channel youtuber pa khan kha khan i zawl nei der a rawn inlar leh ta min rawn ti ta a ni. Zawl nei der hi ka ni bawk lo a, zawl nei pawh ka ni lo a, zawl nei pawh ka ni pha bawk hek lo a, kei chu lungte engmah ka ni lo maw? Chu chuan i enge hetah i lungte ka ni mai ka sawi thiam tawh lo i khatiang mi kha ka nia. I mi rilru tih nat a pawi sawi tum a, khatlaia lansarh tum a kal kha ka ni lo. Mi an mang ang a, i an buai a, mi mang ang te chu kan in tawngtai pui tawn thin a ni lo ami? Tah chuan kan i ka vir kual a keimah pawh kha chuan pa ber a lo thu a, thingpui kha ka in lo a, chuan Ka thing thingpui a ni lo a, in kha i ruang hi a chhuah hrim hrim tawh chuan pawn lam leh chhung lamah thenfai hi a ngai a, ka hah lutuk a ni. Dik tak chuan in thian tur chuan taima a ngai mahse lal i lalpa vang zawkin i in kha tlawm ngai takin in hnuai kawm kar awi zawng zawngah ka kal a, ka kal kual a, pawnchhia kan mut a buara hi Tiang kan kal hual a, i ramri hungna kan nei a ni. Chuan ramri te chu i ram mipui te pawn kan hriang chu ram hungna kan neih vek hi Lal Isua thisenin kan hung thin a ni, kan fate pawh kan hung thin a ni lo ami? Engati nge a ni lo zawngin zawl nei der tih zawngin keimah kha a point a lut loin youtuber pa khan lengvak channel neitu pa khanin I keimah kha zawlnei der eng rinna nge a neih i lo ther he nu i chutiang khatiang min rawn ti a, keimah kha min rawn bei char char a, a beih tur tak a point a kha a thil tih tum a kha ti mai rawh se post mai rawh se ka phalna ni lovin a viewer ngah duh avangin sum a hmuh duh avangin Keimah hi min rawn ti mualpho a, tunah hian min rawn tih mualphona hi a man hi a tam lutuk a. Ka mualphona khuh leh nan hian kum nga a ngai vel ang chutiang chu ni. Dawt muhul hual a nih avangin vawiin hian ka lung a awi lo va, tunah nizan i i tunah pawh nizanah pawh khan mi rawn bia a message in lengvak channel neitupa kha ka ni a chutiang khatiang a tia a pawi hle mai a ti a. Heading ah khan khaw miten khawvel miten inti teh ang. I an hmuhsit em em zawlnei number tlan reng reng te an hmuhsit em em a anih avangin i mi entu, viewer, a ngah theihna turin heading ah keimah kha mi rawn hmang a, keimah ti mai teh ang, ka hming chu a lam lo, zawlnei der a rawn inlar leh ta maw ti khan i heading ah a rawn hmang a, khami a kha viewer a ngah theihna turin tunah hianin ka lung a awi lo a case hi ka file dawn mek a ni a chungah hian. A chhan chu i kei lo pawh hi i ka hmeichhiat pui te tu pawh ni rawh se ka hma i Zoram mipui pawhin a tunah hian Zoram deng chhuakin min ti mual pho a, Zoram mipui kan ram hruaitu te thleng thlengin eng pawh tu pawh mimal nunah pawh an thil post tur tak post lovin thu bel chiang ni lovin thu dik lo an post a, mi tam tak hi an ti mual pho a, Chuan mi rilru an tin a, an hliam nasa tawh a, a then chu depression te pawh an nei ang, a in awh hlum duh hialna te pawh an nei ang, an tam tawh ang mitheng ho hi. Chuvang chuan an tih tawh lohna tur hian vawinia ah hian mualpho leh mualpho tiin ka rawn ka rawn ding chhuak a nih chu. Chu chu i enge an tih tawh loh nan thu dik tak hi post rawh se a pawi lo. Amaherawh chu Thil tha lo ka tih avanga mualpho ai chuan thil tha ka tih avanga ka mualpho hi ka pawi a ti lo. Lal lo mawi zawk rawh se, Lal Isua lo zawk mawi zawk rawh se. Zoram deng chhuak a, a ni lo lo a min puhna hi ka ni lo a, zawl nei intihna hi ka nei lo. Zawl nei hi zawl nei hi ka ni lo, ka inti ka ni ka inti ngai lo. Kha laiah khan ka zu kal a, tawngtai a lo thleng a, ka tawngtai ve mai a ni. Thil nih dan leh kalphung leh tehkhin nan te pawn ka ti a ka sawi a, kha inchhungah khan ka leng a ka sawi a, inchhungah khan a thleng e ka ti lo. Chu chu thil nih dan ka sawi na kha mi taw he lutuk tiin chirhthehna comment ah rapthlak tak tak in an rawn ti a, khang mi min titu tam tak te pawh khan lo ngaithla rawh u tuna In fate in hma hun lawkah mi in dik lo tak takin an la rawn ti dawn. I na i in duh lo chu mi chungah ti suh u. Tuman an duh lo. Chuvang chuanin chirhthehna engmah in a hmunah in kal lo a, in ral thlir a, min thun rawn post a, a dik emaw in rawn ti. Lalpa hei hi a dik em te pawh tiin lo zawt ve teh u. Dik tak chuan mi kha in va hmu sual nghal ringawt a, in va hmu rinawm lo nghal ringawt a, Kha kha Pathian pawi pawh in sawi ngei ngei dawn a ni. Lal Isua in uire nu kha sual nei lo chuan deng hlum rawh se ti. Comment na a rawn deng sup sup, min rawn deng sup sup pawh kha han in en ve teh u. Sualna chu in lo nei zawk daih lo maw? Kha laiah khan ka kal mai a, thu ka i enge kan ti ti a ka sawi a, thil nihphung kan sawi a kan ti ti a. Chuanin hetah thil thleng thei tehkhin thu a nia, chuti chuan ka ti a, khami ka ka sawi khan a lo pawi em em tihna em mi? Zawhna ka zawt a, Well, siam thiam, pathi englo, mithi tawh, mechanic an awm em ka tih pawh kha zawh thiang a nia, ka hma mi tam tak te pawn an lo zawt alawm. Engati nge? Tunah hian enge mihring hmelmah chu mahni a nia, mahni kha tunah hianin comment tu te tam tak thil enge tawngkam hrisel lo, rilru hrisel lo ka ti mai khang ho tam tak kha darthlalang ah khan lo in en nawn leh rawh u. Nangmahni kha han in en chiang leh phawt ula chuan min rawn sawi leh dawn nia in duh leh. Mahni inhmu lo piangin mi chirh an theh thin. Pathian Thlarau Thianghlimin awmpui tak tak cheu sela chuan mi chanchin kha in sawi hmain in chanchin bawlhhlawh zawk kha Thlarau Thianghlim chuan a engah a tarlan sak zawk ang che u. Mi chanchin sawi tur chuan engmah kan nih loh zia hi Lalpan min hmuh chian tir tawh zawk thin a ni. Vawinia hian thiam thu rawn sawi tum ka ni lo. Thu dik hi Zoram khawvelah thu dik lo than ka tum lo a, thu dik hi enge thang chhuak leh rawh se ka ti ti. Vawinia hian ka rawn ding chhuak leh chu chu. Mi dik lo tam takin mi dik tam tak te dik lo tak takin thu an post a, he mi rilru tam tak an ti na a, Tikhan an an ti viral a, hming chhe lo tur pawh an ti hming chhia a, tehkhin kan ram hruaitute pawh an ni an tam mai an kap nasa tawh an ngawi a. Vawimia chuan Lalpa ta Lalpa mi hriat ka nih avangin Lal Isua hming heng hi an mualpho ve hi hun tawh tlat mai ni. Sual chu tih mualphoin lo awm zawk se, Lal Isua hi an chhungah lo lo cheng tawh zawk rawh se. Lal Isua hmingin mal ka sawm vek. Tunain ka intih zawl nei number na lam lam ram a ni lo a, khulaia chanchin tha lo eh kan vengah khatiang kha a lo nih takah chuan kan tlan thla ve a, intih eng emaw thlarau mi lampang a ni lo, intih thlarau mi pawh a ngai lo a, thlarau hruaiin lo awm zawk rawh u a ti nih kha. Intih thlarau mi a ngai reng reng lo khuti laiah khan. Pathian thu hi sawi a ni tawh lo, nun a ni a. Tunge a nih, tunge kan nih maw? Kan hriat chian loh hian mi hi tumah hi i ti tawh lo ang u. A tawpah kan ngam loh thil hi kan thleng. Tunah pawn ka lung a awi lo va, sms in i ngaihdam min rawn dil a. Khatiang mai maiah tianga Zoram deng chhuak a, mi i mualpho taka min rawn siamtu hian phone call pawn min la rawn be lo va maw? Tichuan i delete loh chuan i video kha i delete loh chuan i hei ka nghak rei dawn lo che ania ka tia, ka thusawia kha ka thusawia kha kan lo ngaithla chiang leh phawt ang a la rawn ti nih chu. An chapo zia chu amah zawk kha youtuber thu dik lo tak taka post chhuak tu te kha zawl nei der youtuber ho an lo ni zawk lo maw? Engati nge a dem loh tur zawk in dem a, a mi an an hliam laiah engati nge in va chhun sak le? Thu dik hi zawng chhuak zawk rawh u, thu dik zawng chhuak ula, Zoram Kristian te ah hian Lalpa ram chu a lo thleng zawk ang. Mi dik ten dik lohna an chang a, mi dik lo in thiam an chang leh lawi si a maw? Chuvang chuan vawinia hian Lal, Lal enge Lalpa ropui nan ka rawn din chhuah leh nge nge ngai, mi dawi zap angin ka ngawi mai mai dawn lo. Tunah hian youtuber leng vak channel neitu pa hi zak rawh se. A a viewer ngah duh avangin tunah hian message in min rawn tia ngaihdam pawh a la rawn dil lo a ni. Chuanin i phone call pawh a lo la thleng lo a, a aw ngaichang tur hi ka ni lo va, ka aw ngaichang a duh leh mi rawn buang a mi call anga ngaihdam pawh min dil tur. Ka hreh miah lo amah erawh chu ka thusawi la chip anga ngaihthlak kawih kual kawi a ngai a, Khawhar inah ah khulaiah khan i chhungte an ni mi te min la rawn ti a, nizanah chuan enga tinge i kal ve te min la rawn ti a, zawhna mi zawt tur a ni lo, a zawl nei der min puhna ringawtah hian tunah hianin min tih mualphohna ringawtah hian ka duh ka duh chuan ka lungawina hi a man hi a pe a pe lo tih hi ka sawi thei lo. Pathian thu thu ni rawh se ka hma hun hi chu ka sawi thei lo. Tunah hian a subject a a step ah hian engtin nge ka kal dawn ka hre lo va, ka lung a awi lo a ni, ka na a ni. Tunah hian keimah anga na hi midang hi awm leh tawh lo se, tumah hi i thu chiang lovin post tawh lo bawk se, chuan tu rilru mah hi hliam tawh suh se, i i unau khaw suh, tualthat suh, ru suh a tih kha Bible ah pawh khan a nih kha. I mi mi rilru kan lo tih nat te kan lo hliam te hian tual that hi kan lo ni reng a ni tih hi he pa pawh hian in lo hre rawh se ka duh tlat. Ka rilru hi a na ve tawh a, tawngkam mawi lo ka lo tih palh nih pawn min lo ngaidam ula, kan duh loh hi min an duh lo, kan duh chiah chiah hi min an duh a, chuvang chuan in fanu te in fa te nangmahni ah han in chan ve teh u. He zawl nei ho zawng zawng inti der ho zawng zawng hi bawm rangah tawt tawkah khung se, i vaw hrep se, i tunah pawh case zel zelah te man ve rawh se te pawh an rawn ti nih kha. Khang te kha a rap thlak lutuk biakinah chuan in inkhawm ve awm tho sia, in tawngkam khan chi a chi a la pai thlawt lo malsawmna kha te kha tu chungah pawh mah lo ti tawh suh u. Ringtu ka nih chu in tia biakinah pawh in lam mai thei. Mahse, a zahthlak khawp mai. Lalpa hma mite hmain lam lo, Lalpan a en reng che u. Lalpa min en chhuaktu thinlung entu Pathian a awm, entu Pathian a awm. Chuvang chuan i lo thlawn palh ange, i inhmanna pawh kha a lo thlawn palh ange. I sawi ringawt a dan ram in ka kal lo e, kei zawng Pathian thlarau hruaiin ka awm a, ka thu ka duh angin ka awm lo a, Lalpa duh angin a duh duhna hmuna a hman turin Ka ke pawh Lalpan ke ah a hmang. Chu chu ka intih chung chuan a ka intih thlarau mina lampang a ni lo. Lalpa thu a awm tawp ka nih hi. Chu chu ka rawn insawi mualpho ta sa sa Pathian ropui nan thil dik lo tih avanga mualpho ai chuan thil tha ka tih avanga mualpho hi ka thlang zawk a ni. Vawinia hian ka mihring puite, ka hmeichhiat puite pawh an ni ang. Tu pawh chungah thu belh chian. thu chiang lo a post tawh lo turin vawiini ah hian ka rawn ngen tak meuh meuh a ni. In huat thu ka lo sawi nih chuan min ngaidam ang che u. Umm awle a bengvar hlak hle mai. Tichuan ka pi zawhna han zawh belh tur che tlem azawng kan la nei a. Ka Lengvak Official Channel, Lengvak YouTube Official Channel kha in target deuh bik niin a lang rih a. Nangmah hriat theih chinah khatia a thang chhe zawnga lo post darhtu che kha hemi Lengvak YouTube Official Channel chauhin em ni lo chhuah che tih laia kha kan zawhna a awm leh ta a ni. Midangin an tih awm che i hria em? Midang chuan an tih awm lo, a pangngai khan an an cover an chhuah tawp ta maw? Amah erawh chu kha pa kher kha chuan a viewer a ngah theihna turin a heading ah khan zawlnei der a rawn inlar leh ta a rawn ti kher a nih chu. Kha pa chiah khan tawngkam mawi lo a rawn hmang ta a nih chu. A zawh a hmusit bawk a ni. Kha khan amah kha a in en a ngai. Awle. Tichuan zawhna dang ah khan khami eh khami ni a i thusawi thenkhat te a hmasain eng kohhran ah nge in lawi ve sawi rem em le aw. Rem lohna awm lo sipai pawl ah hian ka nia. Aw sipai pawl maw awle kan lawm e. Tichuanin zawhna kha kan lo zawt leh ang cheng a, khami ni a i thusawi tho zul zui hmang khan kan zawt duh che. Hetiang hi tun hma pawn kan lo nia kha inthen kha i sawi ta, i thian reng bawk ta, huai takin i rawn thian ta a. Khami atang kha chuanin harsatna kha an tawh chhunzawm tawh lo ni ten kan hre deuh a, keimah bikah maw ka hriat kan han kan han hre deuh a, a dik emaw chu kan hre chuang lo a. Chuanin kan sawi duh chu nia khatiang inthen chungchang kha nangmah ngei khan i sawina kha video kha awm vek ta, kan thian tawh thin a, kan veng i tia khang te kha i kan zawh tum tak zawk chu nangmah hi engtinga rawngbawlin Ke i lo pen tawh thin em ni? Hei Evangelist ang te maw, thusawi mi emaw, tawngtai rawngbawl kan tih ang chi ten emaw maw? Tiang khan ke Pathian tan hian engtian e rawngbawlna i lo nei ve tawh thin dan te min lan sawisak leh dawn em ni ang le? Umm a. A kha kha chu keimah hian ka duh dan hian rawngbawlna hian ka tlan ngai lo hrim hrim a. I Lalpan a duh dana a hruai tur tawp hian ka awm tawp a, ka inpe tawp a. Ka duh dan pawn khawi hmunah pawh ka kal thei ngai lo a. Hetah huau huau a hlimhlawp par tlanna lampang thilah pawh mi sawmna tam tak pawh dawng mah ila ka kal thei ngai lo. Thlarauin a thawh loh chuan ka thawk thei chuang lo. Mihringa rawngbawlna ramah hian Min kan sel sak vek thin a ni. Lalpa'n kal rawh a tihna ah chiah hian ka kal a, chu zawng chu ka sawi thei tawk ni se a, zau vak a sawi chu ngaiin ka hre lo va, kha chu Lalpa'n tih tihna hmunah khan thupek ka dawn chiahin ka ka kal chhuak thin. Kha ka chu. A nih chuan in aw in then thianghlim kha kaihhnawih tho a ni chuan ramhuai te hi In then thianghlim kha a tulna kha nia i sawi thuak tawh a, khami behbawm tho in then thianghlim te leh ramhuai hnawhchhuah te pawh kha in a inzul deuh tho em chu kan hre chiah lo a, ramhuai mihring kawchhung a lut ramhuai man tiang te in lo hnawtchhuak tawh thin em Pathian hian i kauah a lo nghat ve tawh em chutiang hnathawh tur te chu lo pe ve tawh che em tur Aw buaipui ve tawh e khang kha chu i khitah kel kangah kan kan awm kan kal lai maw Lalpana min kal tir lai khan i i enge ka sawi ai mahin a then chuan an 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 hre zawk anga i khatah khanin pachang pachang pawh i lungdar tlangval niin ka hria kha. I chak bet but mai pachang rual ho hian an rawn man bet a, i enge kha hmun zawlah khan i Kelkang a a hmun zawlah khan thalai cross awmna ah khan kei chu duty in min dah a Lalpan maw ka tlai chuanin tah khanin kha pa khan rawn hruai ta a subject min khawih tir khan chuan mipui tum an rawn luh tir lo hrim hrim a keimahni kha mi nen khan an rawn gate chhungah pawh khan a rawn lut thei lo. A chak lutuk a ni, a nawr darh vek thin a ni. Khatiang subject te kha chu min lo khawih tir ve thin tawh a ni. Chuvang chuan khulai ka zu kal pawn zu khawih kha ka tum lo, ka number a nih loh chuan khawih hi ka tum lo hrim hrim. Khatlai kan hun thar vengah khan number subject khawih tur hi kan nei vek a, i keimahni ah hian kan khawih loh tur te thu pawh sawi rawh tih loh chuan sawi theih miah loh maw? Chutiang chuanin i. Min awm tir thin a ni. Sawi lam rawh sawi sawi rawh a tih loh chuan sawi sawi suh sawi lo tura kan inthunun pawn sawi loh theih lo min din chhuah tir thin thung. Mi tam tak pawn an hre ve ang Lalpa in a thlarau in a hruai te chuan. Chuan kha lai hmunah pawh khanin i ka ngaihtuah thin tunhma enge ti mek Pathian min lo hruaina atang tawhin ramhuai hi khatianga I uar chep chap khawp a, i khatiang ang kha ka la hre ngai lo a, a mak em ka ti avanga kal ve pawh ka ni reng a nih chu. Chuvang chuan kei chuan mihring ka ring ber hrim hrim tho a, engmah kha ka sawi duh lo a, tunge sawi vak duh ang, khalai thil chhungkaw thilah khan thil inthup a awm tlat alawm. Thil inthup a awm si a, sawi chhuah chi ni lova, kha a point pawh khawih lo khan keimah number ah an rawn tlan a, kei chuan ka point ah vawiin ah hian luh ka duh a. Ang kha laiah khan i mihring te chu a ti buai thin alawm. Marawh chu uer chep chat khat tu kha chu mihring a nia. Mihring a ni tlat a. Khami avang khanin i thil sawi vak rem si lo boruak hah tunin ka haw anih chu keimah pawh kha maw. In kha chu i hei ramhuai pawh huai lo pawh khatiang khan awm lo se Pathian thlarau atang pawn in hi then hrim hrim hi a tha anih chu kan thiam fai thin anih chu. Khang kha chu i kan thianfaia i tawngtaina ten room ah teng te pawh i tikhan zu in te an lo luh a eng emawni te khan i enge pa te ah te inhauh buaina te enge buaina te i lo chhuak thin a ni khatiang kha kan hriat thlarau sual hian min lo zui duh thin a ni chu avang chuan hei Eng pawh ni se khami chinah khan kan ti tawp phawt ang e mi video hi chu hemi video bik hi chu maw chhan chu rei dawn em mai a an topic ber khami leng vak leh thubuai chungchang kha an sawi zo tawh niin ka hria Vanlalpianga hianin a behbawm kha a zawt kual chho tawh niin ka hria a tichuanin hemi chinah hianin ah a tir lampangah khan hei ka pi hian a hming pawh kha ka lo hre tawh lem lo va. Khami in chungchanga a zut kal khan ti hian a sawi a ni, kan rin dan te kan hmuh dan khatiang kha chu kan sawi thiang a ni a ti a, chu chu ama point of view, ama thil tih ah khan a ni ta a ni. Chutiang chiah chuan Lengvak official channel khanin ama point of view ah khanin a rin dan leh eng nge niang khatiang kha a sawi ve chu chu sawi thiang a ni kha a ni leh ta lo nge tih te chu ngaihtuahna a lo awm mai mai a. Umm eng pawh chu ni se khami videos kha en a ngai niin ka hria ah an lo cut then reng em cut then lo em tih kha en a ngai tlat ta tlatin ka hre tun tum video chu a sei deuh hlek dawn a nih hmel khawp mai hei ka inbuatsaih lawk lem lo ka en lawk lem lo bawk a chuan eng pawh ni se. Khami video kha en phawt ta ila thain ka hria a, Vanlalpianga rawn upload tho niin ka hria. Ka then miah lovin kan en chin ang aw la awm turah ngai ila awm ang em aw aw hei hi nih dawn hi. Chulai department mi thenkhat chuan in. Tilai vel hian a rawn lang a, a bak hi lanna awm em tih hi kan zawng kual phawt a, mahse a awm lem lo nih hmel a, e heti lai pawh hi a awm bawk a ni hi maw, kan en chhin ang cut lovin. Awm a ni, ruang chang bang. Thlarau Chang bang hi. Hre thei bik lo a maw? Tah hian chang bang a awm a ni. Ruang chang bang hi thlarau chawl lo. Kan thih hnu hian kan thlarau hi i hei a thi thei tawh lo ni. Kha kha a piang thar bawk si lo a. Hemi englo tu a pawh hi tehkhin nan. Uer vel khawih tu niang chu chu uer vel khawih thin thi tawn awm em kha kha i han chhui char char teh u khami kha ruang kha then lo in awm ta ni kha kha inah hian a cham bang thin a thawm ten nei a eng eng emaw ni khi lai khian hethe eden leithan hniam bulah khian kan thiannu te in luah kha hmanah khan kan thian tawh a ni ka mu thei loh a rawn vei a tihian thawm a nei reng a ti ni. A rilru hah khan mi hnenah a fate hnen pawh sawi ngam lo. A bu chhuak siin Bible ka chhiar thin a ti. A rawn vei theh thaw thin a ti. Hma hruai lo chhuk teh mi hriat lo teh aw kal rawh chhuk ang te chhun lai dar 12 velah thingpui kan in zo kha dawr tang kan chhuk thla ta. Thenna kan nei ta. Tikhan pawnchhia kan mut kual vek a, hnehna kan puang a tikhan kan thin ta tui kha. Chuan chuta hnehna inchhung kan puang a tawngtai maicham kan neih lai tak chuan hnehna kan puang chho kha. An ui pawn varanda a thu bawk kha bak lengin a rawn thlawk lut lo chauh a nih chu a che kual a nih chu. Chuan an ni kha pitar leh putar nupa thi tawn lo ni tan chu an thlarau kha a lo hahchawl reng reng lo a. Hahchawl tur khanin thlamuang takin kan enge kan thlah ta a nih chu. Chuanin varanda ah step bulah te khan an thu a, Lalpan thlarau kha min hmuh tir ta a nih chu. Inchungah te an chho a tikhan thawm eng eng emaw ni awm thin chu ta chang chuan a reh ta hmak a nih chu. Lalpan a hneh sa tawh vek a ni ta a ni. Chu chu kan hriat ngai em em pakhat chu inah hian ruang a chhuah ngei ngei chuan then thianghlim tur hei hi a pawimawh lutuk. Thian lo a luah ringawt hi tha lo a nih chu. Ringtu kan nih chuan tih tur hi a tam lutuk a nih chu. Inthen thianghlim lai hle Lalpan a buatsaih duh aniang ka tia. Tuin zingah min lo hrilh a, ka rilru a awm char char a nih chu, awi an va buai dawn em, ka van khawi Lalpa ka li rem ti em ka ti a ni, ka sawi vek a khi lai hian maw rawh kan tawngtai leh phawt ang e ka ti a, chuan kan rawn kal thla ta a nih chu, Lalpa kei chuan engmah tih theih ka nei lo, nangmah hna rawn thawk tawp rawh ka ti a ni, ka kal tawp a, zah pawh sawi thei tawh lo, Lalpan a tih chuan a ti ni mai maw, chuvang chuan hlauh tur a awm lo, Isua hneh tawh. Khang kha chu tunah hian thlamuang takin ani pawh a kal tawh a, hlauh tur a awm tawh lo, hahdam takin an thu ve thei tawh ang anmahni pawh maw. Ka kal ngei ngei ngai ka ti ka u pawh hi kal suh a tia, kal dawn mi an buai lai helai lo awm ringawt kha nuam ka ti lo ka tia, ka rawn chhuk thla tawp a nih chu, zah pawh sawi thei tawh lo, Lalpa tul i tihna a nih phawt chuan a pawi ka ti lo ka tia, ka rawn kal tawp a nih chu, kha ka tum loh deuh deuh. Zak thei lo pawh kan ni mai thei a, a loh theih tawh bik lo nih chu pa ber min hmuh tir tawh kha ka hre lo, pa ber pawh hi bag chhuah tir ngar ngar a pa ber awmna min va hruai daih tunah pawh khan maw ka hre lo reng reng a che nasa lutuk a nih chu, chu zawng zawng chu ka sawi theih tawk ni rawh se Lalpa ropui ber rawh se. Tunge tih kha i lo. Khami chinah kha chuanin lengva khan cut a nei hauh lovin ka hria kei chuan a duh duh lai rawn cut chhuakin a ti ta a, hetah hian a rawn lang leh ta a ni. Amen Hallelujah Lalpan thil hriat tir duh che a nei anih kha Hallelujah buai reng reng suh e khe khai khe chu ta kha si ta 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 chu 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 Amen indona hi puang pawp pawp ang che hnehna chu Lalpa ta a ni a a khai si si ta ta ka si ta kawr i si ta i ta ka si o si Hallelujah Amen Hallelujah i man pek ve anih kha Amen Hallelujah Amen thlarau thil pek dawng tur chuan a man pek a ngai ni. Tuahna atang lo chuan Lalpa hmel a hmuh theih tawh lo a. Hallelujah! Hei hun hmawr tawh tak zetah hian Lalpan, E khai heng hmang hian a ko che a ni. Ka fa lo haw rawh, i thinlung min pe rawh a ti. A ring ringawt a Lalpa hriat a ni tawh lo a. A taka amah pen chhuaktu, pen chhuaktu thinlung leh tih tak zeta amah autu turin Lalpan a zawng tawh mek a ni. Amen! In chhungkuain Lalpa maicham buatsaih ang che u. Amen! Tah chuan Lalpan hriat a rawn thiam cheu ang a. Amen! Hai hei si rawh aw si ral ka si in inchhungah Pathian Thlarau Thianghlim a lo zalen tawh ang. Thlarau Thianghlim nangman ai khai Hallelujah Pa ber hi Lalpa Amen Luchhip atanga ke ler thlengin Thlarau Thianghlim fan chhuak vek la Amen hlauhna ta e khai in a sualin a lo tih buai theih thin a thi se mut theih lohna te e khai hai thi se kual hi ta ka si Amen Hallelujah Amen Hallelujah E khai, e khai, e khai. Amen Hai khai si to ok ali ka si te re i thuan awp tlat anih hi He khai si te re che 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 re vuak kal i ngai tlat mai ni Amen Hallelujah Lalpan a vaw kal dawn che e khai kal peih lo na te tih peih tih tih bik tih bik leh bik lo lampang pawh thliar a rem tawh lo kei zawng Amen Hallelujah Amen Kei leh ka chhungte zawng in Lalpa rawng a ni kan bawl dawn lo ti zel tawh ang che. Hallelujah Amen Lalpan a van hmangaih ta chak chi tak che em. Amen a fa duat a nih i nih kha. Amen hlau reng reng lo suh ka tlang thianghlim ah chuan in ralrin a thu puang zel rawh ti in ralrin a thu kha lo puang zel ang che. Amen he kai si to ko si ka le ti to ko so i hnehna hla do hi cham i cham kha lutuk a cham char char rawh inchungah pawh. Tawngtai hi e a hrana kan hman loh pawn rawngbâwl pahin kan thil tih pah insuk pah khawi lo kal kal kawnga kal lai chang pawn a tawngtai theih. Lalpa pulput hi pulpit tlangah kher a ni lo. Kawtlai leh chheh velah zawng zawng pawh Lalpa pulpit a ni e. Lal Isua kha en teh le. A le si kawtthler leh kawtthlerah leh daiah a nih kha a tam em em ni. A rawngbâwlna kha e Biakinn chhungah chauh a ni lo. Rawngbawlna chu kawt lai leh dai leh kan thenawm leh kan chhungkua a lo ngai zawk. Tun tuma helai Aizawl hun thar veng. Khati zawng kha a nih mai hmel a, a lan danah kha chuanin leng vak hianin cut bik a neiin ka hre lem lo va, tuna kan hmuh chin tho kha rawn upload chu ni maiin ka hria. Chuvang chuanin ka pi ina a duh loh lai cut a rawn tih lai tak kha chu a dik chiah lo hmelin ka hria a. A lo dik loh takin tiin kei pawh khan kan en leh kher kha a ni amarawh chu a rawn upload ang tho bak kha chu hmuh tur kha a awm lem lo a nih chu ama bikah khian. Tichuanin eng pawh ni se heti hianin video tawp chu han khar dawn ta ila a hmasa berah chuan reaction ang chi maw heti ang chi hi dan kal a ni em thil lo criticize a hi dan kal a ni em tih kha video hmasa te pawh kan sawi tawh a. Amarawh chu eng nge niang thil a nihna lo pui a lo va sawi ang chi ang te a nih lem loh chuanin ih kan sawi tawh kha dan eng nge niang video hmasa lampangah khanin eh kan sawi vek tawh a hei hi dan kalh a nihna hi a awm lem lo va thil lo criticize criticism hi ah eng nge niang. Hnam changkang zawk te pawhin an ngai serious em em a ni. Lo criticize, lo critics tu an awm hi a tangkaina tawk a awm e tih bawl te pawh an awm thin. Engpawh chin se kha kha chu a pawimawh ber lo va, dawta inpuhna hi a serious em em thung a ni. Tichuan, a hmasa berah chuan kan sawi duh chu reaction hi YouTube dan kalh a ni lem lo va, tu pawhin YouTube kan hmang dawn a nih chuan, kan ti dawn a nih chuan YouTube Policies hi kan hriat chian em em a ngai a, hemi chungchang hian keimah hian thil tawn pakhat ka nei tawh a, chu chu hemi reaction channel ngeiah hianin copyright strike hi pakhat ka dawng tawh a, chu chu awmzia chu a neitute khan rem an ti lova, Mizo a ni lo nia aw, Mizo hetah a rawn lar hma daih hemi channel rawn lar hma daih nih chu Mizo an ni lem lova, chu chu. Enge a neitute khanin strike an rawn claim ta a ni. Ih strike an claim dawn kha chuan tikhanin a rawn strike mai ta a. Eh eng pawh chu ni se khami strike a kha ih keimah khanin ka ri appeal leh ta a ni, appeal ka siam ta a ni. Umm hei hi ka video a ni a, youtube dan leh hrei a kalh lem lo va. Policies hetiang hian in ziak a, videos ah commentary pek te leh khatiang chi kha chu phal a ni a, tin educational purpose te hrang tam tak a awm, ih khatiang zingah khan commentary lo pek ang chi te, reacting videos ang chi te hi phal a ni a, chuvang chuan hemi copyright strike rawn claim tu hian a hre chiang lo a ni, youtube dan leh hrai hi ka kalh lo a ni tiin appeal ka siam a, chutah tak chuanin hei strike chu take down tur chuan a neitute va biak a. Umm take down tura va nawr kha option pakhat tih tur pakhat chu ni ta a ni. Chu chu dan kan kalh ngei ni ta sela. Amaherawh chu keima case ah bik kha chuanin dan ka kalh miau lo avang khanin ih tikhan youtube lampang khan hetah a strike rawn claim tute lampang pawh kha rawn tawh lem lovin automatic in khami strike kha an rawn take down tawp a nih chu. Original creator khanin a rawn take down kha ngai reng reng lo. Chu chu chumi ina tih chian em em chu heti reacting videos lo nei ang chi te hi YouTube policies kal a ni lem lo a ni tih kha lo hre hmasa phawt ta ila YouTube kan khawih ve anih chuan hei kan hriat a ngai. Reaction videos hi phal a ni a, YouTube dan pawhin a phal a, strike an lo claim ngei ngei pawh. kan ri appeal a, a neitute a neitute kha va rawn tawh chuang lovin ih hetiang hian claim a rawn siam a, in take down dawn em tih a va rawn tawh lem lo khanin anmahni ih power khanin ih a rawn take down tawp mai a ni. Chu chu hmasa berah chuan a pawimawh ka ti a. Tichuan a dawt lehah chuan he ka pi hi umm thlarau hman tak ama in sawi danah tak chuan thlarau mi hman tak a nih hmel a, thlarau mi tak Pathian thlarau thianghlim pawhin a hman tak a nih hmel a. Chutah tak chuanin a nia ih keima rilru ka beng lo ti thlep tu zawk chu khatiang taka a hman ni si ih eng nge niang dona ih sawiselna dawt a inpuhna te pawh lo ni ta teh reng se. Khamia a react dan a lo do let dan kawng zawnga khi ih eng nge niang Rawngbawltu tih tan chuanin a mawi a ngem aw tih kha ka lo ngaihtuah ta daih nih chu. Ih hetah Bible ah character hrang hrang kan hmu a, umm Isua Krista ngei pawh thi khawp hialin dawt in an puh a mahse tawngkam khat maiin a chhang lo. Tin hetah Stephen a te pawh kan hria a, lung a den hlum a nia. Lunga an den lai khan tawngkam khat mah khang mite hek let zawng khanin thu a chhak chhuak lo. Lung en lovin van lampangah en tlat a ni. Khatiang kha hei Bible character hrang hrangah pawh kan hmu a, sawi tur tam tak pawh a awm ang. Chu chu eng eng Kristian leh Pathian zuitu, Pathian ringtu kan nih chuanin heti anga min lo sawiselna na zawng ih na thei ang ber leh Heti anga kan tih hianin Pathian hi a lawm angem? Tin, enge mi hian kan nunah Pathian hmel an hmuh phah angem? Kan rawngbawlna khan hma sawn phah angem tih te thleng hianin ngaihtuah a ngai hlein ka hria a. Dawta sual tinrenga min lo puh anih pawhin enge niang? Hetiang em em a han rih a kei hi chu rawngbawltu hei Mizo satliah ni lovin eh mi satliah ang mai maiin ka en lo tihna ni chu ka pi hi Pathian thlarau thianghlim hman tak ang a nih phei kha chuanin a rawngbawlna kawng zawngah hianin nghawng hi nei thei ngem aw te ka lo ti mai mai a a react danah khianin tin hetah pawh hian comments pakhatah hianin hei Pathian neitu dik tak in tumah a khing let ngai lo. Dawta sual tin reng an hek hunah che pawh i in eng a la thawl ang tih ziak a nih kha. I tawngkam atang khian Pathian chenchilhna a awm lo. Pathian neitu dik tak i nih chuan engah mah i ngai lo vang a, i ngaidam ang. Thuhriltu lar tam tak Pathian hruaina dik tak nei te chu nang aia nasa a sawiselna leh chirthehna an tawng tam. I tawn erawh a ho khi lek i khing duh a nih chuan Pathian neitu i ni lo tih ka ngaihdan a ni. Pathian neitu dik tak A tawng chiam chiamin a thiam thu a sawi ngai lo. Mizoah pawh Frederick-a te pawh mualpho takin an lo sawisel tawh thin. Mi tam tak Pathian neitu dik tak chir thei an tam tawh. I tawrh ve hi chu engmah a ni lo. I tawngkamah chauh Pathian neitu i ni. Tawngkam mi tawngkamin min hnaih a. Thinlung erawhin min hlat si tih ziak a nih bawk kha. Pathian thu pawh i hria, thil nih dan pawh i hria, mahse Pathian neitu dik tak awm dan turin i tawngkam hman nen a inmil thei thlawt lo a ni. In en let hram teh tih te an rawn ziak a, umm hei keimah pawh ina ka rilru a lo awm deuh hlek a nia. Bible-ah chuan eng pawh ni se inawm dan chu Krista chanchin tha nen inmawi phawt rawh se tih te a awm a. Ah chumi ang zawng chuanin kan thlir khanin hetli laia a react dana khi eh kei pawn hriatthiam harsa chu ka ti ve deuh hlek a ni. A lo do let dan zawnga khi. Tichuan le umm point number pathumna kan kal leng a, chutah chuanin leng vak chungchang kha ni ta sela. Lengvak khanin zawl nei der a rawn ti ta. Ni e, youtuber thenkhat te hi eng nge niang views duh lutuk avang te pawh a ni mai thei a. Title hi hei hi chu youtuber tam takin a an tih thin te pawh a ni a. Eng nge niang catchy thei ang berin hei news ah te pawh chanchinbu ah te pawh hei hi chu ah Media khawvelah chuan thil kal phung ve pakhat angah hian a ngaih theih a ni. Ih Vanglaini a ni emaw, ah Zozam Times a ni emaw, eng angah pawh hei Indian Times angah te pawh, Indian Todays angah te pawh ah a title a heading ah hianin lian thei ang berin mi attraction lakna turin mi hipna tur hianin An rawn ziak ve thin a nih chu. Chutah chuanin leng vakina zawl nei der a tih chhan ber anga ka rina chu tunah pawh khan kan ngaithla chhuak vek a, tikhan then thianghlimna te zun nei a, Tikha chuan thlarau pawh a chhuak bo tawh tih te pawh kha a rawn chhak chhuak ngei a video pawh kan hmu a. Khami vang khanin zawlnei der hi a lo ti te pawh a ni maithei a. Engpawh ni se kha kha point number thin ni ta se la zawlnei der a tih chhan nia ka rin maw. Tin a palina ah chuan FIR ah kan lut ang. Thil reng rengah hianin keimahni chunga tla nih chuan kan sawi mam thiam khawp mai a. Tunah pawh ka pi khianin statement dik lo tam tak hi a chhak chhuak ve tho em? Khami in chungchangah khan ih tikhan enge aniang thlarau chenchilh chungchang te tin khami video compare ah pawh khanin thu inmil lo statement inmil lo kha awm zeuh zeuh kha maw engpawh chu ni se khatah khanin Ama point of view, Hetah thlarau te a zu hnawt chhuak ta a, tui ten an theih a, a tawngtai a an chhungkaw pa ber te. Khatiang zawng zawng a tihna leh an interview na a tawngkam te kha chu a ni khi chuanin thil reng rengah hian kan rin dan te, kan ngaihdan, kan hmuh dan te hi sawi thiang a ni a, a ti a. Tichuan hetah mi pakhat lengvak channel neitu khanin a rin dan te a hmuh dan te nia a hriat dan te kha a rawn sawi ve ta kha kha a ngai thei ta tlat lo mai a. Tichuan FIR lo lut ta a ni. Lut turah ngai ila hei hi a lut an ti miau mai sia. First Information Report a ni mai a FIR hi chu. Chutia han lak serious lutuk tur pawh a ni lova, lak serious loh lutuk tur pawh a ni chuang lova. Amaherawhchu ka sawi tawh thin angin FIR theh lut tute hi kan ramah hian thiam ta ber angah hian an inngai thin a. Amaherawhchu khamiah khan stand point an nei tha em? Ih kha FIR an theh luh chhanah khan min ti mual pho a ni tih ringawt kha a ni chuang lova. Khatah khanin an tawngkam hman a, an lungawi lohna kha eng nge niang thutling a ni em? Thu buai hla buai lak tlak a ni em? tih kha a pawimawh ve leh ta a ni. Police te hianin FIR lutna zawnga hi An bawh zui tho a, amaherawhchu bawh zui tlak lo an tih hi chu an bawh zui bik em em lo ni tih hi kan lo hriat ve theuh a tha awm e. Chuvang chuanin tunah pawh hian FIR hi lut ta teh reng se tunge thiam anga thiam lo zawk ang tih hi kei chuan ka la hrethiam chuang lo va. Case investigation te han nei tak tak ta se. A hriat chian chauh ang a, amaherawhchu tun dinhmunah hi chuan keimah erawh hi chu ka la fifty fifty ang reng viau mai a, tunge dik zawk ang tih hi ih ka hre thei lem lo a ni. Tin kan keini lo sawi tur pawh a ni lem lo va, chutih rual chuanin ah dik zawk an awm pawh ka hre lo, dik loh zawk an awm pawh ka hre chuang lo va, engemaw ah thil inhmu sual palh maw umm engemaw tawngkam loin ngaihtheih loh sak palhna ang chi anga kha a thleng mai niin ka hria ka sawi thiam chiah lo hemi chungchangah hianin amaherawhchu ih keima hmuh dan dik takah chuan umm hemi chungchang hi chu eh ngawih ni ta sela a chin fel mai theih chu ka ring a amaherawhchu hetia social media hmang veka inbeihna ang chi te ah FIR te sawi rik lo nih takah chuan a rawn pun lun leh zual mai mai ni hian ka hria a umm. Chuvang chuanin hei eng nge niang FIR kan han ti teh thla zena pawh hi Mizo mipuite pawh hi aware that hi kan ngai niin ka hria a. Nakinah kan channel kal tlang te pawhin kan la rawn ti anga FIR chungchang te pawh kan la zir chiang anga FIR hi a theh lut tute hi an thiam vek em tih chungchang te thiam lo ta fe fe te pawh sawi tur an awm tho a ni. Chuvang chuanin FIR ka theh lut a nia aw, FIR ka ziak a nia aw, FIR ka theh lut dawn a nia aw tih ringawt hi thiam channa a ni chuang lo tih hi kan lo hriat reng a tha awm e. Tichuanin hemi inhrang chanchin bikah chuanin ih rin dan chu sawi thiang a nia tih a ka pin a a sawi ang khianin rin dan midangin an rin dan an lo sawi ve te kha lo hrethiam mai ta sela chu a dik ang em aw chu a tih theih marawh chu ih sawi leh sawi hnu zawl nei der intih lai taka khi a nih pawhin a a hriatthiam theih loh leh hriatthiam harsa a tih chuanin ka hria a, amaherawh chu ka sawi tak ang khan ani khi Pathian mi tak thlarauina a hman tak a nih si chuanin ngaihdamna, tlawmna, ngawih theihna kha a nei ta tlat lo mai a, chu lai tak chu hriatthiam harsa ka tih lai chu ni ve ta a ni. Eng pawh ni se hemi chungchangah hianin FIR te pawh lo lut ta pawh ni se chuti lutuka. Police lampang hianin he case hi an lak serious em em hi ka ring lem lo va. Tin, a dik zawk tur sawi a har ka tih khanin thil thui tak chu a sawi fiah mai awm e. Engpawh nise khati zawng kha tun tum video chu ni phawt teh se.